Pasalṭha Rualkhuma Bungngana Upa min Thanzinga chu in lamah haw ta mai lo chuan sial thihna hmun leh a sa an channa hmun chu hmanhmawh takin a va pan a. A duh a hmuh chuan in lamah a haw leh ta vang vang a. An ina thlen chuan Rualkhuma chuan a pa hnenah a thu hriat zawng zawng chu a hrilh fai ta kel a. Thanzinga chuan, Taite, tuma bulah sawi lo la, thu dik kan hre ta a, a lawmawm hle mai. Mi dawtheite leh mi chhiatna duhtute chu an hmui ngil ngai lo va nia. He thil hi chu ka rin lawk sa a ni reng a ni, a han ti ban chhalh a. A thinrimna chu thup tum hle mah se, a mitmeng atang chuan a lang chhuak thei hial a ni. Upa min Thanzinga ten tuk thuan an ei zawh chuan Thanzinga chu chhuat laiah a thu thluang zar a. An chungah pawi kan sawi a ni zeng lova. Ti em em a Pu Duhliana te chhungkua in min lo khei mai hi eng thil emaw tak chu a ni ngei ang. Vawi tam ka pawi an sawi tawh a, tun tum hi chu ka ngaidam tawh hauh lovang. An chunga thatna lantir hian eng rah tha mah a thlen lo ve tiin a ha chang a thial bap bap a. Pi Darpui chuan. Taite pa, eng thil ngei ngaihtuah le? Kha, i hmelah thinrimna te a lan chhuah tak hial ni, a han ti a. Zinga chuan, Taite nu, kan upa min duh liana te chhungkua hi mawle, tiin thil thlen dan chu zep duh lovin a nupui Darpui chu a hrilh fai ta vek a. Thanzinga chu lal in lam panin a chhuak zui ta nghal a, hmanhmawh lem lo tak hian a kal a. Lal in a thlen chuan Lal Chhuanvawra chuan, Eh khai, lo lut rawh khai, a lo ti vat a. Lal upa ho chu an lo kim vek tawh a. Chhuanvawra chuan, Kan ko kim ta bawk a, rorel i tan nghal mai ang u. Pu Duhlian, i thubuai thlen chungchangah sawi duh te i la nei a nih chuan han sawi ta che, a han ti a. Upa Min Duhliana chuan, Lalpa, ka lawm e. Kan sawi zui nghal mai ang a, kan sial thih chungchangah hian kan upa min than zinga fapa Rualkhuma kut thlak ngei a lo nih hmel a, mita hmutu ngei pawh an lo awm reng alawm le. Lalpa, eng pawh ni se kan upa min than zinga te hi ka haw reng reng lo va. Rawlthar kut za rual fapa a lo nei ve bawk nen a kut hlen a lo ti palh pawh a ni ang, a tum reng vanga kap hlum pawh a nih ka ring lo. An chungah i zah ngaihna ka beisei e, a han ti a. Upa min than zinga chu a thinrim hle mai a, a puak keh lo chauh a ni. A insum hram hram thung a. Lalpa chuan, Pu Duhlian, kan upa min than zinga fapa Rualkhuman sial thala a kap lai chu tunge lo hmu reng reng, koh tir nghal ka duh e, tiin a han zawt let nghal a. Upa min Duhliana chuan, Lalpa, nizan lamah Khualzikan Rualkhuman sial a kap lai a hmuh thu ka fapa kap sanga a lo hrilh a ni awm e a, a han ti a. Lalpa chuan, Tlangaupa, Khualzika leh Kapsanga chu va ko ta che, a han ti a. Tlangaupa chu rang takin a chhuak nghal a. Kapsanga leh Khualzika an lo thlen chuan Lal chu luh an han dil a. An luh hnuah chuan Lalchhuanvawra chuan, Kapsang, nizanah Khualzika hian Rualkhuma sial kah lai a hmuh thu a hrilh che ni awm a, a dik reng em? a han ti a. Kapsanga chuan, Lalpa, aw hrilh e, kan sial kha Rualkhuman a kap lai Khualzika hian a hmuh thu leh a kah zawhah an thian thuma an tlansan daih thu min hrilh a ni, a han ti a. Lalpa chuan, A dik em Khualzik, engtin nge i hmuh dan chu han sawi ta che? a han ti a. Khualzika chuan, Lalpa, thing lukham put pahin sava ka veh kual e ka tia. Sekah kawng lamah ka veh phei zel a, vazar rual ka hmu fuh a, ka um zui ta a. Chutih lai chuan ka lam panin kan upa min than zinga a fapa Rualkhuma leh a thiante pahnih nen nuih bawk bawk pahin an lo kal a. Kan upa min than zinga hian hma a hruai a, a fapa Rualkhuma chuan a thiante bulah Saw sial a han ti a, a thiante chuan kap rawh an lo ti fiam mai a, ani chuan a kap ta tak tak a, vawi thum lai mai chu kap a, tichuan a pa umin an tlanchhiat san leh ta daih a ni a han ti a. Upa min Duhliana chu ti fuh inti tak hian a meng rang kual vel a, Umm. Kanghmun khua chu ka kutah a awm ngei ang, a lo ti rilru a, a nui ru van van mai. Upa min Thanzinga chuan, Dawt sawi pawh in lo thiam khawp mai hi maw? an ti rilru vawng vawng bawk a, a thinrim chu a inseh ruh teuh mai tawh a. Lalpa chuan, A ni maw? Pu Duhlian, Insial chuan rawl thar kut za a lo tuar palh chu a pawi hle zawng a nih hi. Pu Thanzing, i fapa thil tih sualah thiam thu sawi duh emaw, ngaihdam dilna sawi duh i nei ve em? a han ti a. Upa min Thanzinga chuan, Lalpa ka lawm e. An sawi dan chuan thiam loh kan chang chu a ni der ta mai si a. Kan thiam loh a nih chuan zangna dawmna sial kan pek ngei pawh a ngai ang. Thiam loh kan chang a nih chuan i khua atang hian min hnawt chhuak bawk la ka duh a ni. Upa min, khua leh tuite himna aia mahni fate sualna zep puitu chu an chhungkua in i khua leh tuiah cheng tlak a ni lovang. I rorelna hma a thu dik a thlen fo theih nan tu chungah pawh thleng se a thiam lo te chu an chhungkua in i lalna khuaah cheng tlak kan ni lovang. Lalpa, kan chunga ro i rel hmain i khawngaihna ka han ngen e. Sial an kahna thalmu, thalfang hi hmuh ka duh a ni, a han ti a. Lalpa chuan, Ka upa min leh ka khaw innghahna i ni a, tihsual te chu a thleng thei vek a ni. I fapa leh kan fapa te theuh, hetiang thil thleng tawh lo tur hian kan zirtir ngun a ngai lehzual hle a ni. Ka khua chu i chhuahsan leh san loh chu ka thu a ni a, mi dik lo chu ka ṭan ngai hek lo vang. Pu Duhlian, sial an kahna thal fang chu han la ta che, a han ti a. Upa Duhliana chuan, Lalpa, thal fang chu kan lo dah ṭha hauh lo mai ka ti, a han ti a. Lalpa chuan, In la zawng hmu mai thei ang chu, a han ti leh a. Duhliana chu a meng tal ta tap tap a, Lalpa, naupang khan An lawm em a, an khal an khal a, zawn hmuh mai chu har ka va ring em, an ti a. Lalpa chuan, Pu Thanzing, i thil duh chu kan la hmu turah ngai ila, enge sawi tur dang te ila nei em? a han ti a. Upa Min Thanzinga chuan, Lalpa, Khualzika hi zawh duh ka la nei a, ka zawh i rem tih chuan, a han ti leh a. Lalpa chuan, Rem tih loh a awm lo ve, tiin a lo chhang a. Thanzinga chuan, Khualzi, tlangval fel tak i ni a, ka zawhna che tha takin min chhan ka beisei. Sial kahna thal fang kha i hmu em? a han ti a. Khualzika chuan, Aw hmu e, i fapa ina kah lai pawh ka hmu lawm. Keimah ngeiin sial taksa mi ka phawi a ni, a han ti a. Upa min than zinga chuan a that hlauh chu sial kahna thalmu pawh i hriat chian viau dawn chu a tiin a thutna sira a dah thalfang thisen la kai chu a phawrh chhuak a hei hi a ni em sial kahna thalfang chu a han ti a. Khualzika chuan a thalfang chu hai hek lo le, ngaihtuah chiang mang lo chuan, Aw ni e, kha ngei kha a ni, tiin a chhang a. Upa min Thanzinga chuan, Lalpa, ka hriat duh chu ka hre tawh e, he thalfang hi sial kahna ngei kha a ni a, Khualzika pawhin a ni ngei a ni tih a sawi kan hre tlang ta theuh va. Thalfang pakhat a la chhuak leh a, hei hi ka fapa thalfang hman thin chu a ni. A hmawrah thir zum ki bar nei hlir a vuah a, ar hmul a thla ah a vuah bawk thin. Tin, rapa a rep chan loh a hmang ngai lo va, a dum hlarh hi. He thalfang hi chu suih thar lam a ni tih hriat takin a la var sar a, ka fapa chuan a kap lo tih ti hian inhriat thiam vek ka ring a han ti a. Lalpa chuan, Khualzik, thalfang pakhat hi sial kahna ngei a ni maw? a han ti a. Khualzika chuan, Aw, Lalpa, ti chiahin a chhang a. Upa min Duhliana chuan, Lalpa, Rualkhuma hian thalfang te chu a suih thar thei tih chu kan hre tlang vek a ni lawm ni? Mahni fate dik lohna pawh pawm duh lo, tiang ang mi upa min atan i lo dah hi a pawi tak zet a ni. A duh ang ngei chuan i khua atang hian hnawt chhuak rawh a rawn ti ta phiar phiar mai a. Upa dang ho chuan sawi tur pawh an hre lo. An upa min than zinga chu an rilru takin an tan ru tham a. Pasal tha rilru a cho tho ta phat mai le. Upa min than zinga chuan, Pu Duhlian, vawi tam i mi tih chhiat tumna hi ka haider sak tawh che tih hre tur chu i ni tawh e. Tunah pawh zai daw takin ka ngaithla hram hram che a, i mualphona tur ka la duh lo cheuh a ni. I turah sengin nangmah leh i chhungte chu he khua atang hian i inhnawt chhuak ang. Lalpa, kan thute a tawp nan thu hretu koh ka duh. Kan upa min duh liana hian a phu tawk hremna chu a inpe ngei ang, a han ti a. Lalpa chuan, Han koh tir ta che, a han ti a. Upa min than zinga chuan, Lalpa, Pi Chhingi fapa lian bula koh ka duh e, a han ti a. Tlang au chu an tir chhuak ta nghal a. Upa Duhliana chu a ang zui hmuar hmuar a. Lalpa, i rorelna tih khawtlai a duh mai a ni. Naupang zawkin min tawngkhum dan te kha i hre lo vem ni? Upa mina i dah a, a mizia a lang chho zel a nih hi. I hnawhchhuah loh chuan nakin lawkah i khua hian chhiatna nasa tak a thlen phah ngei ang. Pasal tha hlauin keini pawh min la hnawt chhuak ngei ang, a ti ta phiar phiar mai a. Lalpa chhan hma chuan upa min than zinga chuan, Chhiatna chu nangmah hian i thlen mek a nih si hi. Nangmah leh nangmah nge i inhnawt chhuak ang? Thudik chu a tlo va, thudik lo chu a tlo ngai lo, tiin a han chhang let leh a. Lalpa chuan, I ngawi teh ang u, a han ti a. Lianbula lo thlen chuan Thanzinga chuan, Lalpa, Lianbula hian a thuhriatte sawi i rem tih hram ka beisei, a han ti leh a. Lalpa chuan, Lianbul, dawt awm hauh lovin i thuhriatte chu han sawi nghal ta che, a han ti a. Lianbula chuan, Awle Lalpa, ka thusawi tur hi dawt a ni lova, thu dik tak a ni e. Nizan lamah Zawlbuka ka mu tawh chu ka pum nawm loh avangin inthiarin ka tho chhuak leh a, tiin a inthiar dan leh a thuhriatte chu hmaih nei hauh lovin a sawi fai leh ta vek mai a. Chung thu lalin a han hria chu a thinrim kher mai. A ha chhang a thial bap bap a. Upa min duh liana te pafa chu an meng kun ta lap mai. Upa min duh liana chuan, Lianbul, nang hmeithai fa khan dawtin kei leh ka fapa min puh ngam vei maw? Tunge ka nih hre lovem ni? Damin ka chhuah hauh lovang che tih chuan vau zam a han tum a. Lalpa chuan, Pu Duhlian, lo ngawi rawh le, hmeithai fa leh fa lo ka thliar ve lo. Dikna a ni ka duh ni. Khualzik, Lianbula thusawi kha dik em? tiin a han zawt leh a. Khualzika chuan, Lalpa, dik e. Pu Duhliana leh a fapa Kapsanga hian silai pek min tiam a. An sial pawh kha anmahni thuin keimah ngei hian ka kap hlum a ni. Lianbula sawi hi dik vek e. Silai pawh min la pe chuang lo va. Lalpa, min ngaidam rawh. Ka nun min zuah hram rawh. Silai ka awt ve em em a, ka neih ve na tur a niin ka hria a, ka aw em avang a ni, a ti ta chul mai a. Upa min duh liana chuan, Khualzik, nang pawn min do va ni maw? Bakchhia ang chauh i ni, a ti tawn tawn a. Lalpa chuan, Pu Duhlian, in van lo tenawm pa fa hlawm ve mawle. Thil tam tak hi ka haider sak tawh che a, Kan upa min than zinga i phiar ruk chhan pawh hi ka hai lo asin. Keiin, kei in lal ngei hi min lo phiar ru tel reng bawk a nih hi. In chungchang thu engtin nge ka ngaihtuah dawn? Tunah hian in lu ka tan tir thei tih i hria em? a han ti ram hmak a. A thinrim hle tih a hmelah chuan a hriat a, a vaibel dawn a seh keh zui rap rap a. Upa min Duhliana chuan. Lalpa, nang hi lo boral ta la, he khua ka hmangaih vang hian lal nih chu ka duh ngei alawm. Ka phiar ru lo che asin. Lalpa, kan khua a lo pem lut thar, pasal tha satliah ve mai, i lo voh em em ringawt hi chu ka hrethiam bik lo va ni. Kha chen i rorel pui tawh ka ni a, i mi duhsakna dawng tlak pawh ka ni ve chuan ka inhria. Thanzinga hnam chawm hi kei aia lal turin i duh a maw? Lal ngat che he khua hi a ding rei lo tawp ang. Inthiam lohna nei hauh lo leh ngaihdam pawh dil duh lo chuan a han ti pang pang a. Lalpa chuan, Ngawi hmak rawh, upa min i nih atang khan i mizia chu ka hai lo chho ta a, i insiam that ve mai ka rin laiin tun hi kan thleng ta nih hi. Ka upa min than zinga hi hnam chawm ni lovin Sailo lal thisen kai a ni asin. Ka khua lo awm tur pawh hian ka bei nasa reng a ni. Ani hi awm lo se he khua hi tuna a ding tawh lovang. Lalnun rawng nih hi a har lo va, nakin thlenga chhang thar ten Lal zaidam dawh thei tih a min sawi ka duh vangin in lu chu ka tan tir lovang. Se chhuna chhun hlum tlak hial in ni ta ve ang. He khuaah hian in duh chuan in la awm thei ang a, in awm duh loh chuan in chhuahsan nghal thei bawk ang. Ka khua kang hmunah i la khawsa zui duh a nih pawhin he lal inah hi chuan ka rorelna i tel ve thei tawh lovang. Chu chu ka ngaihdamna sang ber che ni rawh se, lal in hi i chhuahsan nghal thei ang a ti ta hmiah mai a. Duhliana chuan, Lalpa, i thu ang chuan he lal in hi ka chhuahsan nghal ang e. Zangkhua in bungbut thun a nei ang a, mualpho taka min siam avang hian phuba chu ka la la mawlh ang. Kapsang, chhuak ang, tih leh an pa fa a lal in chhuahsan chu an rual nghal a. Lalchhuanvawra chu a thinrim kher mai. A insum hram hram a, upa dangte hnenah chuan, Kan rorel kan zo ta a, Lal upa ah ka lo dah kha ka ti sual hle a ni. Ka rorelna ah khan dik lo taka ka rel ka hre lo va, ka upa te u Duhliana thinrimpui leh ka rorelna dik lo tiin awm chuan an hnungah hian inzui ve nghal thei ang. Dik ni a ka hriat ang zelin thutlukna hi ka siam dawn a ni, a han ti a. Lalkhawnbawl upa te chu an ngawi thap a, upa min sel luaia chuan, Lalpa, i dawh theih zia kan hria e, lal tam tak chu ni se an lu an tan sak loh leh ni tlak hma a khua chhuahsan turin an ti ngei ang, a han ti a. Upa dang pawh chuan, Lalpa, lal ngil nei tak kan nei che hi kan van nei tak zet a ni, an ti zui a. Upa min than zinga chuan, Lalpa, i rorelna hnuaiah chuan kan thla a muang e. Kei hi Sailo lal thisen kai min ti mai khan ka hria a, hriatthiam har ka va ti teh reng em, a han ti a. Lalpa chuan, Thanzing, Sailo lal thlah alawm i nih le? Sawi tur tam tak a awm asin. Upa dangte pawh hian lo hria se ka duh a, kan sawi vek law law ang e. I hriat a hun ta. I pa pa, i pu hi Sailo Lal, Saidawla fapa upa ber, Pasaltha Saihranga a ni a. Saihranga thianpa chu i pu Khamliana kha a ni. Inzui chawt leh unau ang maia in en inngaina em em hi an ni a. Saihranga chu pawi ralin an kap hlum ta hlauh mai a, I pa, pasal tha kalkhama hi a lo piang ta a, a mak pawhin tih viau ka ring, a tawi zawngin aw. I pi Vulliani leh Saihranga hi inhmel duhin inneih hial pawh an tum tawh a, khumpui hial pawh an lo kai dun tawh a ni. Saihranga boral hnu chuan i pi chuan a tuar na hle mai a, a thih phah lo chauh nghe nghe a. I pu Khamliana pawh hian a thianpa boral chu a tuar kher mai a. Pawi ral chu do let a, a thianpa phuba chu laksak ngei a tum ta ran a. Chutih lai chuan i pi Vulliani chu a lo ruak ta lo tawp mai chu niin, i pu Khamliana chu Saihranga thian tha ber a nihna angin a ruak lo tih chu a hrilh ta vat a. I pu chuan a thianpa in fa a nei dawn tih a hriat chuan a lawm kher mai. Mahse, i pi Vulliani chu sawn pawm mite hmuhsit a ni dawn ta a ni. I pi chu a hmel a tha a, mipa tu pawh mai hian an ngaihzawn rawn a ni. Mahse, Saihranga nen an inzui tak avang chuan tumah chuan an melh ve ngam ta lo va. I pu Kalkhama chuan i pi mualpho dan tur chu a ngaihtuah a. Saihranga, a thian tha ber fa lo piang tur fahrah nun a rawn hmang chho mai tur chu a ngai ngam ta ngang lo va, i pi chu nupuiah a sawm ta chawt a. Vulliani chuan duhthlan tur dang a neih loh bakah leh tikhawpa a thianpa tana inpe Khamliana chu pasal a neih mai chu a duh ve ta a. I pu Khamliana tluka thlan tur tha an tan an awm chuang hauh lovang le. Tichuan i pu leh i pi chu an innei ta a, i pa Kalkhama kha a lo piang ta a. I pu Khamliana chuan hrin hran tih hriat hauh lovin a fa dik tak angin a enkawl sei lian a. A thianpa tan fa tha tak, pasal tha a neih sak a ni. Tichuan nang hi i lo piang ve leh ta a ni. Ka lo tarin ka lo chak lo ta hle mai a. Ka thih hma ngei a he thil hi hrilh che a ngai tawh a ni. Ka lo boral a nih pawhin he khua hian Sailo lal fing tak leh fel tak a nei zawm dawn a ni tih ka hria a, ka thlamuang ta e a han ti dap dap a. Lal upa ho chuan ngaihnawm ti takin an lal thusawi chu ang phuavin an lo ngaithla hlawm a, mak an tih chu an meng zau kawk kawk hlawm bawk a. Thanzinga chu muangchang a lo tawng chhuakin, Lalpa ka lawm e, a mak hle mai ka ti. Ka pu Khamlian avangin ka pa kha fahrah lovin a lo sei lian a, kei thlengin min duat kha a ni si a. Thian inhmangaihna hi a van ropui tak em a ti vawng vawng a. Lalkhawnbawl upa dang chuan Thanzinga Sailo hnam Lalthlah kal zel a nih an hriat chuan mak an ti a, an zah ru nghal em em mai a. An rilru chuan Sailo Lalthlah ni awm reng pawh i ni e an ti ru vawng vawng a. Chung thu vel an sawi zawh hnu chuan ni pawh a lo hniam tawh hle mai. Lalchhuan, Tlangau pa, Ka zu bel thlum tui ber kha han chawi thla la, ka fapa thar lawm nan zu i zuk ang u khai, a han ti a. Lal leh upa te chuan zu an zuk ho ta laih laih a. An hlim tlang phian mai. Chawhma lam an hun tawn te leh an rorelna te hre chang lo lekin an nui ho ta bawk bawk a. Zanri ei a lo hun chuan upa min than zinga chu lal in chhuahsanin an in lam a pan ta vat a. Hlim rilru tak hian a kal thauh thauh a. Upa dang ho pawh mahni in lam panin an haw ta tliar tliar a. Lalchhuan Vawra chuan leikapui sang thleng a thlah hlawm a. Chutih lai chuan lal in mual kil sir atang hian silai a rawn puak thuai mai a. Lalchhuan Vawra chu a che zui thawt a. A awm dawm chung chuan Lalleikapuiah chuan a tlu zawi ta hnawk a, Lalnu Lianpui chu ṭe chul chungin a tlan chhuak nghal a, a pasal tlu chu ṭap chungin a kuah a, a ko zui lawm lawm a. Chu thil lo thleng thut chuan a upa te haw hnuhnung ho chu a bar a khaih hlawm hle mai. Lal upa ho chu lal inah an tlan let nghal phak phak a, pasal ṭha man chhunga leh Zaluta chuan koh tir vat a. Inah an lo awm hlauh va, tlangval rual thenkhat nen silai lo puahna lamah chuan an tlan nghal a. Silai puak thawm hriain lal in lam chu mipuiin an pan khawm nghal a. Upa Minthan zinga pawh en in a thleng tep tihah chuan silai puak thawm a hre ta mai si a. Silai puahna hmun lam nia a hriatah chuan a tlan kir leh nghal a, an lal tlu hlawm reng mai. Bawlpu in a lo bawihsawm mawlh mawlh a han hmuh chuan mak ti takin a pan nghal a. Lalchhuanvawra chu chhan tlak a awm tawh lo. An la la thi tih an hriat chuan khua a mipuite chu an tap ta chuah chuah mai a. Lal upa min kam lova chuan Kan lal kan chan ta a ni a han ti chuai raih a. Lal ruang chu lal inchhungah zah takin an zawn lut a. Mipui chu lal inah leh lal tual zawlah chuan an khat hmur a. Chap thawm nen, thinrim ang thawm nen chuan an ri mum mum a. Thanzinga chuan tlangval pathum chu a ko vat a. Upa Duhliana te chhungkua an awm em va en rawh u. An awm loh chuan khawiah nge an awm hriat han tum bawk ula a han ti a, tlangval pathum chu an kal nghal a. Upa Minthanzinga chuan mipui hnenah chuan, Kanghmun khua leh tui duh tak teh u, kan lal fel leh zaidam, midangte hriat thiamna ngah em em chu kan chan ta a ni reng mai a, a pawiin kan ui tak zet a ni. A thattu chu tu pawh ni se a chungah zah ngaihna kan lantir dawn lo va ni. Kan pasal tha ten an um zui mek a ni. Thinrim ha chang thial bap bap chuan a han ti a. Keimah ngei hi kan lal chunga kut thlak tu zawng tur hian ka kal nghal bawk dawn a han ti a. Mipui chuan, Kan lal kut thlak tu chu kan zuah tur a ni lo an ti sap sap a. A tlangval tirh te an lo let hnu chuan Thanzinga chuan enge chanchin le a lo ti vat a, tlangval pakhat chuan ka pu ni a van laizawl lai vel khan an chhungin khua hi an chhuahsan a ni awm e, an thenawm te sawi danin kan lal chungah an lungawi lo hle a nih hmel a han ti a. Pasalṭha Thanzinga chu lal leikapui aṭang chuan inthazo tak hian a han zuang thla a, an in lam a pan nghal a. In a thlen chuan a lo reh ṭhiap a. A nupui fanau te pawh lal in lamah an kal ve a nih ngei chu a ring nghal mai a. A iptepui lahin a silai leh a mu a hlo te chu a pai a, in chu a chhuahsan leh nghal a. An inkawt a thleng chiah tih chuan Rualkhuma te thian thum chuan an inkawt chu an rawn thleng ve chiah bawk a, sakhi pahnih lai hi an rawn dar bah haw a. Rualkhuma chuan, Ka pa, tunang hunah silai nen tinge i inah chhuah tak? Ka rawn zui ve dawn che nia, an ti nghal tawng a. Pasaltha Thanzinga chuan, Taite, kha in va hlawhtling ve, tiin thil thlen dan chu a hrilh nghal zung zung a. An la la thi tih an hriat chuan an thinrim tlang kher mai. Rualkhuma chuan, Ka pa, u Kapsanga ni ngat mai, Bawlte kawng lam chu lah sapelin kan kal a, chutah ka thut chawlh lai chuan u Kapsanga chu hmanhmawh takin silai pu chunga a lo kal hlawk hlawk ka hmu a ni, a han ti a. A sakhi puak chu an theh thla nawlh a, ka um zui dawn tih leh tlan a rual nghal mai a. Au din hman ni tawh hek lo, Pasal tha Thanzinga chuan, Ralbilh tikhan in sakhi kha lo puah ula, Taite hi kan um zui ange a ti a tlan zui ve nghal mai a. Ralbilha leh Thanghrima pawh chuan an sakhi hawn chu an ngaihsak zui bik lo, an um zui ve leh ta nghal a. Rualkhuma chu a tlan chak kher mai a, an um dawr dawr mai. Pasal tha Thanzinga chuan, Taite, lo ding teh khai, a tih chuan Rualkhuma chuan, Awle ka pa tiin a lo ding mai a. Thanzinga chuan, Taite, fimkhur takin le, hmanhmawh vut vut a thil tih hi a finthlak ber lo a nia. Kan man em em ang, a han ti a. A thiante an lo thlen ve hnu chuan Pasal tha Thanzinga chuan, Fimkhur takin aw, keiin hma kan hruai ange. Ralbilh, i lo kal ve hi ka lawm em em a, i tlawmngaihna hi ka chhuang lutuk a ni. Mahse, kan chin tuman an hre lova, hrilh turin khuaah lo han let leh ta mai la, i hreh viau lo ang chu maw? a han ti a. Ralbilha chuan, Awle, ka pa zing tih leh khaw lama let leh chu a rual nghal a. Rualkhuman kap sangah a hmuhna an thlen chuan khua a thim ruai tawh a, tlan hlirin an tlan an kal zel a, khua en a thim hnan chu a ni ta mai. Meichher chi a um zui a chi si loh. Pasal tha pa fate chu thim pawn a ti buai lo kher mai. Thanghrima chuan arkhaw thim dai nawk nawkin a zui ve zel a, a hah tawh ngang mai a, a thaw huam huam tawh a. Chu chu Pasaltha Thanzinga chuan a hria a, Taite, i thu hahdam zawk ang u, a han ti a. An thut chawlh hnu chuan Pasaltha Thanzinga chuan Duhliana te chhungkuah hian Bawlte khua an la thleng hman dawn lo va, Bawltea an luh ngam pawh ka ring hek lo. Khawi laiah emaw riahbuk an khuar ngei ang. Tin, kan umzui pawh hi an ring phak hlek lovang. Kan nang ching em em ang. Hmeichhe chungah chuan kut thlak loh tur a ni, a han ti charh charh a. An thut hahdam hnu chuan a hma aia muang deuh zawk chuan an kal zui leh ta a. Thanghrima pawh zan thimah chuan a mitmeng a fiah chho ve sawt viau va, a tir ai chuan a kal ve thei ta zawk a. An kal zel a, Bawlte khua pawh a hla tawh lo hle a. Bawlte khua thlen hma lo fing thum awm vela hla a la nih chuan kawng ruh thlang kawr te ruamah chuan mei a lo eng tang tang a. Pasaltha Thanzinga chuan, Khumi te khun ni ngei ang, fimkhur takin kan hnaih dawn nia a han ti a. Kawng atang chuan an peng a, mei enna lam chu thawm nei lo thei ang berin an pan thla ta a. An hnaih thla zel a, patling patling thinrim ang tun tun ri chu an hre pha ta a. An tawng thawm an hriat phak hnu chuan Pasaltha Thanzinga chuan an hriat phak tawk lek hian Fimkhur leh zualin aw, thingtang rap ri lo ula, kan hnaih leh hret anga an tawng zawng zawng kan hriat phaknaah an thusawi hre turin kan ngaichang phawt dawn nia, a han ti a. A hma aimah a thawm dim chuan an pan hnai leh ta a. An duh tawka hnai an thlen chuan chiang takin mei engah an hmel pawh a lang thei ta. An mi umte chhungkua ngei chu an lo ni a. Buk chhe te an zar a, a chhungah chuan upa Duhliana chu thinrim tih hriat tak hian a ang leh tun tun a, Kapsang, Lal chu a thi ang maw? Phuba lakna ni khua a tlai lo ka tih kha. Ka thu awih la chuan thlamuang takin kan kal mai tur, a han ti leh tun tun a. Kapsanga chuan, Ka pa, ka kap lai tuman min hmu hleinem. Ka kap thlu a ka rawn tlan nghal alawm. Tuman min hmu hauh lovang, min rawn umtu pawh an awm lo. Tuman ka tih an ring pha hauh lovang, kan chhungkua a kan chhuak lai min hmu fur alawm, a han ti a. Pu Duhliana chuan, Chuvang tak chuan ka fapa te bak lal kaptua an ring lovang. Ka thui awi loh vang hian thlamuang pawn kan awm thei dawn ta lova nih hi, a ti vin hlur a. An thusawi te an hriat chuan pasal tha zinga te chu an thinrimna a sosang zual sauh a. Zinga chuan, Taite, silai an nei ve ah fimkhur a ngai a nia, tiin an buk lam chu pan hnai them them a. Buk kawta kap sang a lo chhuak chu, Che lo khan ding rawh, i chet leh vaih chuan in vai khan kan kap hlum nghal ang che u, a ti ram hmak a. Kapsanga chu a phu nasa kher mai. Thla chu nei se thlawk bo nghal vang vang ngei ang le. Tute nge in nih a, ral kan ni lo ve tih chuan a chhang thei hram a. Pasaltha Thanzinga chuan, Min hre em em ang tih leh mei eng chin a pen chhuah chu a rual nghal a. An upa min Thanzinga silai tin kawh va chunga a lo chhuak a han hmu zet chu a meng phar nasa kher mai. Rualkhuma leh Thanghrima chuan a hnungah an rawn zui chhuak ve bawk a. Kapsanga chu hneh tak hian an man bet zui nghal a, an phuar zui mawlh mawlh a. Buk chhung atang chuan, Thanzing, nang pawh i thi khawp ang. In lal hnung chu zui nghal rawh tih leh silai chuh chu Duhliana chuan a rual ta phut mai a. Pasaltha Thanzinga silai chu a puak zui thuai a. Duhliana chu buk chhungah chuan che leh tur awm hauh lovin a tlu hlawm nghal tawl mai a. A nupui leh a fanu chu an che zui nghal tuar tuar a. Kapsanga chu Rualkhuma leh Thanghrima chuan hnehsawh zet hian an pawt leng dawr dawr a. Duhliana nupui Pi Sawiluai chuan, Zinga min ngaidam hram rawh, ka pasal thil tih khaw loh vek hi a ni. Keinin kan hnial ngam bawk si lo. Tun hun hi kan thlen phah ta nih hi, a han ti a, a insut zui hlawp hlawp a. Pasal tha Thanzinga chuan, Khawnge kap sanga nau kap liana hi, a han ti a. Pi Sawiluai chuan, Ani chu a pate a, kan pem tur thu hrilh turin a kal tlang ta nih kha. Khawngaih takin keini tal chu min zuah hram rawh u, mittui tla zawih zawih chuan a han ti a. Zinga chuan Pi Sawiluai, Hmeichhe awm nem zawk te chungah kut ka thlak ngai lo ve. Rorelna inhmachhawn ve ngei a ngaih hmel si a. Mahse, kan hruai ve lo ang che u. In va pemna khuaah chuan thu dik tak in va thlen tur a ni ang. Taite, Kapsanga kha hruai ula, keini chu i kal ang u, a han ti a. Pi Sawiluai te nufa leh Pu Duhliana ruang chu an kalsan zui ta nghal a. Kawng an thlen chuan pasal tha zinga chuan, Taite, Thanghrim, Bawlte khua hi sawlai lawk saw a ni tawh a, Pu Duhliana ruang leh Pi Sawiluai te nufa, heti ngawta kan kalsan hi a fel lovin ka hria. Bawlte lal ka va hrilh ang a, Kapsanga hi lo awmpui rawh u aw, a han ti a. Rualkhuma chuan, Ka pa, keimah ka lo kal zawk ange, lo chawl hahdam rawh. Ka ni pawh ka hmu chak e a, a lo ti a. Taite, keimah ka kal zawk ange, thil dang sawi duh pawh ka nei a, ka rei lo vang, tih leh kal chu a rual nghal a. Pasal tha Thanzinga'n khaw an khawhlui a thlen chuan a lung a leng hle mai a, an inhlui hmunah te chuan in thar a lo ding tawh a, zan a rei tawh bawk nen khua chu a reh hle mai. Lal in a thlen chuan inthlahrung lem lo tak hian a kai tho zui a. Bawlte Lalhrangchhuana leh Zinga an han inhmu chu an inkuah chawt a, Parvulin a u a hmuh chuan a lo ngai tawh nen a u chu mittui parawl kuang hian a lo kuah bawk a. Thu tam sawina hman a awm lo avangin an chanchin chu Lalhrangchhuana chu a hrilh ta vek a. Lalhrangchhuana chuan. Pi Sawiluai te nufa chu zan in la la hian kan lo buaipui ange a lo ti sawk sawk a. Pasal tha zinga chuan Lal in chu chhuahsan nghal mai a tum a. A nau Parvuli chuan Ka u, zanriah pawh in la ei loh kha tiin sazuk sarep leh bal chhum chu a fun sak a. Zinga chuan Ka lawm e tiin an inmang tha a, a chhuak zui ta nghal a. A fapa te awmna a thlen leh chuan A nau Parvulin. Eitur a fun sak te chu an ei a, Kanghmun khaw lam panin an kal.